Awle tunah hian Serchhip Bukpui Electric Department ram leh ITI office quarter an sak na hmun hma vel kha kang vak mai a engvang a kang nge a ni tih tun hunah hian kan hre thei chiah lo a mitin te tunlaiah khua te a thal a khua te ro em avang hian fimkhur a ngai khawp mai a fire department te an phone a rang takin an thleng nghal a tunah hian alh thelh turin kang awmna lampang an pan dawn a ni fire department te a phone nghal vatin kang tih hriat veleh tiang hian an hrilh nghal a an hrilh nghal a an rawn kal nghal a ni a. Fire te kha a lo awm a chakah khian. Henglai te kang vak mai a an lo thelh tawh a thenkhat ten Myanmar erawh chu kang nasa ang reng khawp mai a saw piah lampang te saw la kang hluah luah mai a thlang lampang te tunlaiah khua te ro em em hetiangah hian mitin mai te kan fimkhur a ngai khawp mai kang mai lakah hian. Fire department te hi rawn kal lo phei se chuan rang takin rawn thleng hman lo se chuan tun aia nasa hian ih a kang dawn tih hi chiang reng mai a a hmun hman en hian a ro ropui mai si a alh duh tak a ni ringawt mai a ni hnim ro kan tih ang tak tak hmun kha a nia mau hmun ang chi kha a nih leh loh avangin. Ti hian an ti zung zung a fire department ten an zar a ti hian nasa tuna nasa zawk a thleng thei dinhmun a ding kha rang taka an rawn thlen avangin an rawn thelh thei zawk a ni a amaherawhchu tunah hian hmun hrang hrang hi la alh a. Ih khua hi ro em em a han thelh mai han vuak hlum mai ngam awm lohna lai te heta chhak lampangah te khian tuna a kahna chhak lamah te hian a alh hluah hluah mai a then la in alh tan leh zel ang chi te kha a awm zel a kai zel a tu hal nge a hriat si lo a meizial zumi te kan nih kan lo nih anih pawn. Kan meizial te hi lirthei atang hian kan paih chhuak mai thin a, heng te hian ram a ti kang thei a ni tih te kan hriat a pawimawh a, tuna kan hmuh ang hian helai pawh hi kawngpui sir national highway kawngpui sir mai a ni a, mi ram te pawh a kang a ni, mimal ram kan tih ang chi maw hetiang te pawh a kang nual mai a. Helai rawn thlen ven leh a fire hei kan hmuh ang hian heng lai te hi kang hluah hluah mai ti hian a zia lo thin khawp mai fimkhur lo te zar hi zo thei a tiang hian tute emaw fimkhur loh avang hian Helai hian a kang nasa ta riau mai a hei hi tuna kang mek pawh hi tichuan a kan awm lohna lampang kha a ni a tuna kan hmuhna lai hi hetah kawngpui chung motor kawngpui chung tlang chumi vel chu kang chho leh mek a ni hei a han sang nasa mai si a ti hi ta te khi hian a kang tan leh a ni a i fimkhur teh ang u mitin te kang mai lakah pawi nasa zawk te thleng palang tih hlauhawm thin a tunlai tha lai ni a hriat a inkhua reuh em em mai a kan fimkhur ngai khawp mai. Fire department. He motor pathum fire department motor pathum ngawt mai rawn thleng phei a ni a ri dangin. An fak awm khawp mai hei thlang lampang te hi ti hian khutah thlang lampang mimal ram lam a ni a tuna kang lampang hi alh miam mai a ni zu kal thlak ngam chi a ni lo a tin a sa a khua ro bawk si a hnaih chilh lutuk a zu kal kha an ngam awm chiah lo deuh a mahni intihpalh te pawh a hlauhawm avangin fimkhur thu hla ah chak lam atang deuh hian an cover a ni helai hi nachin ah a hluah hluah a ni a hei an thelh leh titih tawh a thelh fai leh hman tawh a hei kan hmuh ang hian Fire department chuan ṭuan a rang a an lo awm hle mai tuna kan hmuhna piah lampang te saw ro phei vek a ngaw hmun ro phei vek a ni a tin he lampang a chhak lampang te pawh hi a ni a chuan hmun hrang hrangah tih hian a alh rin ai hian a lo alh darh zau hman khawp mai. Helai thak pawi kang a ni aw. A kang kai hman. Mipui te kang mai lakah i fimkhur ang u. Meizial zuna te i paih mai mai lo a tunlai chuan meizial bung kan paih la nung si khan ram nasa takin a ti kang thei tih hian a ti chiang hle awm e. Hengte pawhin meizial bung an paih atanga rawn kang chho a nih hian ring ringawt a, a chhan chu kawngpui sir mai motor kawngpui sir mai a nih avangin helai te hi mimal saw saw lai saw mimal thlam a ni a mimal ram a ni a hei helai kang te hi thlang lampang te pawh kang aw lak tawh tih ang hian.